tuna kan hmuh mek hi police officer Aslin Bluff department a thok ani a video toy te lo langa he mi hang hmeichhia hi atukuma na zat main a beng pop maya alan dan chuan he video a hian vun rong le chi in thler hrana diklo tak a thleng ani hmel hle a ma se he thil hleng awang hian a hna le a thawna department chuan a tor pha khopang le thil hleng hrang hranga hetiang anga vun rong le chi in thler hranna nasa taka kalpui thin officer che dan diklo tak tak hi khung hnampui kan ti te zinga khuan a thleng ve nual thina tun tuma chuan chung ho che dan over tak tak te chu kan thlir hoin kan ngai thla dawn ani tuna kan hmuh mek officer pa po hian he bi hang chunga hian a thunaina diklo takin a hmanga ma se chu a thil ti dan le a tong kam moi lo tak tak te chu alo in record reng ti chu a hrelo nge a heider zawk ma se chu a che dan ten om tak chuan atan buina siam sak talel mai dollar sing chuang choi tir ni in a hna a chan pha ta der maya he thil hi San Diego khopui kotthler pakhat a thleng ani a meizu khapna hmuna lo thu mai Mary Johnson chu officer pa chuan va pana chu vele a thu tha mai lai chu ava pot thau nola a kor ngonga chuan a hram ta nok nok mai ani na taka chuan Mary hian meizuk nan po lai tar nei lo hrim hrim ane mei chu lo zu po ni te reng se hetiang police che dan hi adik rengem chu vele chu midum tlangwal chuan chutia ni hru tha mai lai aron hram ta nok nok mai chu a hra thiam lo hle ti chu a hriat thaya a che dan chu du lovin engwanga chutia kut tho zonga ron chenge ni ti chu alo zot let wata officer pa chuan chulai hmuna chuan eng thil nge ti atum chu a zota Mary chuan chulai hmuna chuan a thian pa local tur alo nga mai thu chuan a changa officer pa chuan a karalu tur chuan an han pota ma se Mary chuan a dikna chu hra chianga alo tangna ve kher mai chu vele officer pa chuan thata kom tur le thuoi tur chuan an han ti a an boruak chu a tang tha sot hle chu mi hang pa chuan a thil ti dan chu dan bo chhian lian takani thu chu a soi ve na sa in man ngot theina dan a nei lo thu chu a soya chu vele officer chuan na tak chuan anem thlu chora leichara thu chung chuan chu mi hang pa chuan a thiam thu chu soi zat zeta diklo tak kota ron thla ngot mai chu a thil sual ti lian takani thu chu a au chho pui ta chiam maya chu vele an thom hria in officer dang te chu an lo tlan khom ve trak traka officer pa chuan a thian te bula chuan chu mi hang pa kota tor thu chu a soi ta zai mai ma se Mary chuan a dikna chu ron che chho pui vele ngal zatin a kut mor puwa a to lo thu chu a soi ve boka engkim fin fiana chu camera en thaya om thu chu a soi chhuwa ka ne ma se officer pa chuan ala du tok mai lawa chu mi hang pa chuan a hmaya ben thu chu a soi le a se Mary chuan tu man kutan thlak lo thu chu soin a chang let vele ngal zat zela alan dan chuan chu mete pani chuan officer dang te ma chuan a kut tuar jok ni chu anin chu ani deuh bera officer pa chuan chuti man tumna chan po chu Mary chuan kota thlak wanga ni thu chu officer dang te ma chuan a soya ma sen uniform anda camera chuan thil thleng chu a zonga za chuan alang chiang theilawa chuti an boi le lai chuan Mary thian pa chuan thil thleng chu chiang taka lo hmu vek thu chu ran soi ta ne chu thil thlenga chuan officer pa chuan do chiang taka soi thu chu aron tiri ve ngal zata Mary chuan dora kir le hun alo nga reng thu chu a soi chuaka a thiam lo na om haulawa a thian pa Mary chu officer chuan kota thlak ti chu a hmu vek thu a soi camera chuan engkim chu a cover phalawa a mai ro chu a thian pa chuan officer pa che dan zong chu ron soi chuakin Mary chu dimna telmi alo chuan anam sok soka a rek boka dimna tel haulavin achunga chuan che ta tho ti chu a soi chuaka engkim thudik chu chunglamina hriat vek thu chu a soi ani
a boina te chin fel nan Ameri thian pa thu soi hi a thatok viawa a thian pa lo nga ka meizuk phal lo na hmuna lo thu kha diklo takin officer pa chuan awa hmuni mela Ameri chu alandan mai chuan thil sual ti mela pulo hrim hrimane e thil hi vunrong le chi in thlir hranna lian takani ti chu hairola ni lovane Ameri chuan aman man theina tur chan thil thalo ti le pai engma nei lo thu te chu asoya chan le wang om mi alawa chutia kutaron thongot mai chu alom lo zia soi chua ka ne a thil soi te le a thiam chan na chu rin sak ram tur chuan officer dang te chu atina samaya ne thil hlen dan han ngei to chuan mi hang chu officer pa chuan in fiam nan le in ti hlim nan a mangvel mai mai ni in a langa Ameri thu soi then kha te chu officer zinga mai chia te chuan an lo hre thiam pui hle a chu vele a tira ko thlak tu officer pa chu a thiam chan thu an han zot let ve a ma se soi tur renga nei lo Ameri chuan a soi khal zo vek to ane a thil ti a thlak tak le moi lo taka che ta wang chuan a che che chho tran dor ani mel hle an charge na an phel sak ma in Ameri chu officer petrol motor chuan hruai ni a meizu khapna hmuna mai azulo tak takem ti tele officer in avapan nei line kutlo thlak jok tua atangem ti chu fin fiam ma sakani phot don ane thu boi chu ro rel na dokana chuan lo pui hial ani ta a thil ni na tele thil hlen dan dik tak hria chuan ni hnu chuan Lem Mesa Police Station Department officer thil ti dan dik lo le moi lo taka chet na wangin zang na dom na tan dollar sing chuang peturin code ro rel na chuan ati a chumi hnu chuan a hna thona department chuan arang arangin officer chu a hna tangin a zoma tang kumni hnuwa chuan a ban tir ta mak mai officer mai che pakhat Aslin Police Department a thok chuan mi hang mai che pakhat chu a beng ta sia mai eng thil nge thleng kan chui chhole don ane he officer mai chia le a hna thona department te hi tenom takin an khosa a ma se an film khur lo na le an van duina ni ta chu an zawai hian an thil ti dan dik lo tak te chu camera lo lak ruk vekani ti chu an hrelavane boina thlen chhodan I han soi don te ang Aslin Police Department te chu party shona mun telado guest house a chuan boina chhuwa pal hlo thon thuwa tiran ni a ma se boina chuak chin fel turom lo ema wang chuan an ma ni zokin boina chu an chok chuak ta ni mel hle party na mun an va thlen chuan police ta chuan chulai mun nei tu chu tunge ti chuan chulai mun om te chu an han zot kwal ngal zung zunga chu vele mi hang patling pakhat hian chung police polite lo taka ron che te chu alo changa chulai mun lu tur chuan dikna pakhat man nei lo thu chu alo hril hloma ma se chu chuan kongra wasu lem lo in nam buain an in ti buai chu ni ta der mai chu vele chuan chulai mun om ve dang te chu loin ro lo tur chuan an ti hloma officer te chuan chu pa chu man betin kutkolan bun tir ta ringot mai chulai party na hmuna lo om ve dang te zong zong te po chu boina an siam ani chuan thu boi siam sak then ni thu te chuan an la vo le ta lai ngala Ohio State ta hi chuan danaranin poi khoina lian tham le kut thona thilo mani lo chuan tuna mi hang chunga an tiang hian thilon kalpui ngai zen zen lawa alan dan chon officer te hian thil chu an ti ve ma do chu ane an boina hnok zual a re hnu chuan an boina lian zual a re hnu chuan boina loin rol tum mi then khate chu kar chhunga chuan nor lu chu an tuma chu mi hang pa chuan chung an man tum te chu a thian te an ni thu le a phalna thlapa chulai hmuna party an ni thu chu officer te chu hrila chung police te hnena chuan engma in rona tur an nei lo thu chu a soina sa hle chumi hnu chuan police te chuan in chhunga chuan chung mi an man tum te chu lut vek tur chuan thu pek chu an pele a an zom lo chuan tan in an lu vek tur thu chuan an vo zuya ma se mi puiril ru boi phok lek to te chu police te tan po thunun chuan har to hle
chu party hmanga local zong te chu police te chuan thenom khoweng te tan bengcheng siama le boina siama chuan an pu a ase chu mi te chuan police te thu soi reng chu an benga chuan a lut lova party thil le hlimhlopa chuan an ril ru chu akal lak lo a police te chu enga awak ma chuan an ngai bik lova ne an khosa zia chu an ning ve te deuh nge chung officer zinga maiche pakhat chuan chung ho ti hlo thon nan chuan a silai chu met puak tarup mai a thu nei na chu roi chil ti chu a chiang hle a thil ti chuan a thona department le a hminga ti chhedon ti reng chu he officer nu hian a hrelavem ni ang tuna zat chuan boina chu a so sang ta hle a helai hmuna thil hlen dan an lo record a chuan partin hmuna chuan mihang meiche professional boxer pakhat Ossie Jones chu alo om ve reng ti chu a hmu theia ani hi Olympic levela in elna vela pon ami khol lo khopa a theina le a hming cherna wangin za kai tak atling bokane ma se he mi zan kher hi chuan he officer nu hian alo dim lovin alo ngai nep khop maya chuti a tham nok lai chuan mi hang nu chuan officer nu hne na chuan biak tur nei thu chu asoya ma se a phone chu officer nu chuan pengal wa tur te in an boy tran ta hle ma se Ossie Jones chu do thei zo ka tangin officer nu chu in beng dai ram tur chuan an han ti a chuti rol chuan a hnung lama tang chuan an ron beng ta pop mai chiang zat mai hian alua chuan an ron beng pop maya thil hlen dan han chui chian chuan Ossie Jones ko thlak thein dan khan nei lo renga officer rol chuan an hual thim mu pa engma ti theilawa siamin an dang chepa chumi hnu chuan a thiam lo na ni mi lawa alua chuan kutana thlak zuya an tima ma deuh chu ane ma se he officer nukut rang tak mai hian an kora chuan body camera an vuati chu alo mang hilani che kang chu a thil ti dan le a tongkam zong alo in record vek si a he thil hlenga thu boi hi bo zui ngal le in he thil hlenga thu boi hi bo zuin prosecutor te chuan diklo taka officer che dan chu an han hai lang ta tak taka diklo taka Ossie Jones manatum dan te a thin chiat na veng zo lawa ko ta thlak ringot te chu an tha chuak fai ta veka chumi hnu chuan a tur tulam Jones chuan chu a chunga thil hleng chu a zom na ti hming hleuna angain chu officer nu chu ro rel na ko ta chuan a khing tarap mai ne officer Tim Garcia chu sang ni som pariat July thla ni som pasari chuan man ani tarap mai boina chok chuak tu ni rin the works ni Robinson chu mola security patrolling nei te nen chuan anin bak kaya chu mai baka chung security te chu tongkam moi hnai lo tak takin a chheinom na in a vo bok nia pu ani thila hlen tran dana chuan Robinson chu mola chuna teilut vel mai maya officer te chuan chuak turin an tingot maya ani Robinson chuan I helo chuan an thu chu zomin chua chu atuma ma se officer te chuan an zui zela atopa phai chuan manan tum ta hial mai Robinson soidan chuan eng thila ma rin hlel oma a om lo thu le chu tiang chung po chuan chung patrol officer te chuan an ring hlela manan tum thu chu a soi chuaka an thu soi anga omin mol chua sana tum chu a beka chuan manin an hnuk hrepa a kalna lam chu chuana lama ni lo thu chu an hrila a chunga an che dana chuan a lom lo thu chu soina sa hle thil hlen dan kan thlir le chuan Robinson chuan thil hlen dan chu a grassroot atang chuan a soi chho mola security tena mola tanga chuak tura an ti rik ngot mai tele chua tum mek laya an zui kutan thlak le kher te chu a soi chuaka chu wang chuan an boila chingfel turin police call mai chu tha in a hria a ma se chung security mol tak pahni te chuan an lo rem ti ozong lo mai ma se Robinson chuan a call ta thewa chu mi hnu chuan police officer pakhat hi ron thlengin thil hlen dan chu Robinson chu ran zot fiang hal ta zunga security pahni tena mola tanga an the chhuat tum thu te chu soin ma se officer pa chuan dot pakhat po soi ni chuan
security te pahnih chu nilovin ama nge chuan jela da tur thu chuan avawa thu dik chau soi turin a in tiam tir bawk ani Robinson chuan huai tak chuan o ti chuan a changa police officer chuan chumi hnu chuan Robinson hnena chuan ID nei le nei lo chu an han zota Robinson chuan chulai khole tui chu ni thu le ID chuan nei nge a ma se in lama da dei thu chu a soya ma se officer pa chuan a thil soi chu oi du lovin misual dan bo chiang chuan a pu ta der mai security pahnih te le officer te chu in lung rol takin an thok hawa Robinson chu man tumin an bai ta ne chu vele Robinson chu nasa takin atala mall chhunga chuan boruak chu a so sang hle a kut chu hnung kherin handcuff chuan bun tir taran mai chumi hnu chuan thu tur ti in ma se Robinson chu in langeng lui ve tlat maya manani thuan hril po chuan a in ti lu lul lui ve ta tlat mai ni thil hlen dan chuan mall security te khan Robinson chu thil sual ti misual dan bo chian pu na chu officer pa chuan I helavin alo ring ve mai ni in alanga chu thil chu ati sual lian takani a khatia pong porin ngal bur lo khan hanzir chiang ma sa se buina omlo ni mai tur kha ani a ma se tu tan po thil chu boi thlak zo ta vek mai ne tuna kan soi lai hi police officer atir lama Garcia te kan soi kha ni a ID for tura ti chuan Robinson chuan a kol lo thu chuan a changa chumi hnu chuan a chan le awang soi tur pom chuang mi lo chuan officer pa Garcia chu Robinson chunga chuan moi lo tak chuan a che chho ta ngala chuat chara chuan nam thluin chan tu reng chu nei lova officer te chuan an noi zatin an hmusit hle ti chu a chiang reng mai Robinson chuan a ID so ma havin misual dan bo chian pu mai chu alom lo zia chu soi chuak hiala ma se officer pa chuan ID di laya pek du lo wangin chu tianga chunga che tamai chu ni thu chu a soya ani na taka chuan police officer te chu boina ching fela mi te har satna ta tran puina pek chu an ti ber tur ni line ma se heng officer te hi a ep zong hlavin an khosa a an duty an tlin lo mai ni lovin an hna le an ni na chu an timol pholet der ane Robinson chuan engki machungan chet dan camera chuan chin chhe vek ani thu chu a soi chuaka alan dan chuan he officer hi in chhirna le in thiam lo na nei mi lovin he mi hang chunga hian moi lo takin a che ani camera che dan engki malang vek ti hrekur ma se enga ma ngai lo ti chu a chiang hle a trong kam chatin rengin an chir the a adu lo chung mola tanga hroi chuakin an patrolling car a chuan nor lu chuan la tum zuya chutian ti ma chuan an han dap le phota a phai khok te chu phel sak vekin officer pa chuan thilrin hlel om le midang ti na theina tur pai lo te chu a en dik thu chu la hril ta deuh dewa chumi hnu chuan dan bo chhia thil ti suala puin Robinson chu marani thu chu officer pa chuan chiang tak chuan a hril le a phai khok po chu bun tir to lem lo chuan ke long ngat chuan musit takin an kal tira chumi hnu chuan petrol motor chuan an hroi ta ani chumi hang tlangwal chu dan bo chhia thil ti suala pu ani a ma se thu boy an han chui chho tak taka chung officer na thona department te lo ten om zia te chu hailan ani a anar kai tu le a kai kuang bergar sia chu chi le vun rong in thlir na kalpui wang le musit le moi lo taka chumi hang pa chunga a che dana wang chuan hremani ta ne chu mai ba ka thil hleng lai body camera lo in record zong te po chu hailan vekin a oma officer che dan le khosa zia chuan makti a hlo tak zetani boina te chin felani hnu chuan kumsang ni sompakwa January thla ni chuan Garcia chu a thil ti dan thalo tak le a thuna ina hmang suala che ta thona wangin a hna thona San Antonio Police Department atang chuan ban ani ta ne